Ralkhuaia thlah pasaltha rorumte Bungsawm Pakuana Ziaktu Vincent Pachuau Ralzika chu thaw hawkin a ngawi ta vang vang mai. Chutah rawn khuh bawrh bawrhin thisen a hlo hnem bawk nen ni khaw hre lovin a awm zui leh ta. Tlangval hoin ruangte an seng hawi zawh chuan muangchanga khaw lam pan zai an rel ta a. Hliam leh ruang zawn chung chuan an kal sawt thei meuh lo. Mahse hmanhmawh chhan tur an nei lem lo bawk a. Zawiin khaw lam chu an pan ve zel a. Zanlai arkhuan hun velah chuan kawt chhuah chu an thleng ta. Ruang leh hliam te chu khaw chhungah zawn lut nghalin midang zawng chuan an ral lu lak nen khawdaiah khaw nghak var turin an thu ta nghuk mai. Bawhla chhama silai lawn un un chungin khua chu an nghak var ta a. Leilung a lo lan chuan khaw chhungah hnehna hla do nen an lut ta a. Ralzika rawn harh hlawl chu hawi nghal ruai ruaiin, Khawnge Doa hi a awm? a rawn ti tham chhalh a. Roluahpuii chuan, Bawiapa, mu hahdam rih rawh. Lo ti thuaiin Ralzika rawn thawh chhuah tum mek chu Nem mut leh mai an tum a, mahse Ralzika chuan, Ka fapa ka ngaihven a ngai, tia thawh chhuah luih a tum lai tak chuan a pa Ralkhuaia chuan, Zika, ngaihtuam a ni lovang. Kan tlangval thahnem takin an zui tawh e, a lo ti dam thluam a. Ralzika chuan bawlpu lo ding ngawi reng chu enin, Rokima dinhmun a tha em? Tia zawhna chu bawlpu chuan ngaihtuam a ni lo ve. Zika, tawng tam rih lo kha i tana tha zawk a nia aw. A rawn ti ve takah chuan ral Zika chu mu tha riai riaiin kar lovah a muhil leh ta a. Roluahpui rilru chu a rukin a hah kher mai. A pasal hliampui tuar nen a fapa lah chin hriat a ni si lo. A rukin a mittui a hru a hru mai a. Dohranga pawh a ral um lai chauh ngaihtuah chuan hma lam a pan zel a. Zankhua um a ni na a, a tha la tha phat phat kher mai. Ngaw chhungah chuan hma lam panin fimkhur tak siin a duk pur pur mai a. Tawn hriat a la neih tlemna leh a kum bih tlemna chuan hriat hmaih a neih tir tlat. A thlen chin leh a kalna lam reng ngaihtuah lova a mi um te ngawta a rilru a dah avangin a hriat ngai loh leh a dai ngai loh ram a dai lut tih lam reng a ngaihtuah tlat lo. Thawm a hriatna lam apiangah chuan dawk chhuak nghal zawk zawk zelin ral tlan chhe ho pawh paruk zet chu a dah tha tawh a ni. Nia van Laizawl hun velah chuan ruam pakhat thlengin kawrte tui lo luang ker kerah chuan insil daih pahin tui chu an dawt khawlh khawlh a. A tui dawt zo a ding chhuak chiah chuan a chhak deuha mi pakhat liam chiah chu a hmu ta. Rang lutuk a um zui nghalin kar lovah a mi hmuh pa liamna hmun chu a thleng thuai a, mahse tumah reng hmuh tur an awm lo. Nung zawnga lei lam bia kun ngar ngar lai chuan a biang thawi thuakin thal fang a rawn thlawk puat mai. Sir lamah lum phei nghal tawpin a bula thing chu inphen nan a hmang nghal. Chutah an dak chhuak chiah chu a lu chung lawkah thal fang a rawn thlawk leh nghal fur mai. Tlum lut leh zawkin thal fang rawn kal dan a chhutin an inhlat vakin a hre ta tlat lo. Fimkhur leh thawm dim takin thlang lamah chuan a tawlh liam a, amah rawn kaptu awmna nia a hriat chu sir hel deuhin luh pawh a tum ta. Thui vak lo a chhuk hnu chuan a ding lamah pengin mau tluk hnih vel a kal leh chuan chhak lam chuan thlir vang vang a, chhak deuh hleka hnim buk che laih chu a hmu ta. Fimkhur taka veh chhovin hnim buk che a hmuhna atanga hlam nga vela hla hnung lam deuhah chuan chhuak chhovin ngun takin an bih leh vang vang a, hnim rawn che leh sap thin chu a hmu ta. Hnim chet dan atang chuan pakhat chauh niin a hria. Hnaih hriau hriauin hlam hnih vel awm atang chuan a fei chuan an khawh pawp mai a, ṭe thawt riin a rawn zui nghal. Rang taka hnaihchilh nghalin a mikhawpa an en chian chuan A tukhum lam atangin hma lama tlang zawk khawpin a fei chu a lo bur ngur mai a. A thihsual ke a leng awt awt a hmuh chuan rum datin a fei chuan pawt phawi hrawih mai a. A fei a thisen kai chu chu pa puanah tat faiin a kalsan leh ta a. Khatia silai a rawn puah dawt a, ral zika a tluk hnawk rual khan tlangval sawm vel silai puahna lamah chuan liam nghalin an um zui nghal a. Mahse hlau tlan chhia chu um phak an har deuh nge ni, an nang ching mai thei tlat lo. Thui tak an um hnuah pawh an thawm ri va reng an hriat tak loh avangin tha thar a chhui zui a that zawk ringin an lo kir leh ta kha a ni a. Dohranga a rawn liam leh tak avangin tlangval sawm vel bawkin an um zui leh nghal a. Mahse, Dohranga mawng phe pawh an hmu hman tlat lo. Let leh mai dawnin Laltupa chutia thlahthlam ngawt chu dikin an hre si lo. An theih ang ang chuan ram palai lengah an Laltupa hniak chu an zawng ve ta tawp a ni ber a. Dohranga lah a chak nasa mai si a, Amah zuitute tan hian han nan chin rual a ni tlat lo. Ralbei a chhuak ten khua an luh a, Dohranga chin lal hnena an hrilh hriat hnuah tlangval chak tha tak mi 50 zet pasal tha Robuaia hovin Dohranga chin bih turin an chhuak leh ta a ni. Chung chhuak ta te chuan a hma zana Dohranga chetna te chu hmuhin pasal tha Robuaia chuan Kan nau a zet chuan a pa khum dawn ngei e, tiin a nui sak a. A hnu chu dawm zui zelin mual hnih an kal leh tihah chuan an hma lamah chuan mihring ṭe ṭhat thawm leh sapui ngur chhur chhur thawm an hre ta. Chak taka an thawm hriat lamah chuan tlan nghalin ruam rai deuh laiah an tlangval Dohranga um zui hmasatute leh sapui lo inhmachhawn lai chu an va hmu ta. Pasal tha Robuaia silai chu puak nghal dawpin sapui pawh chu a huk nghal thawt mai. Silai dang rawn puak zui leh zatin sapui hrawl tak tan pawh a thluak pawh haka thir tlang rawn lut chu tuar reng chi ni bik hek lo. Bawk rawpin a ke a leng uih uih a, a chat thla zui ta. Chung tlangval hoin an pasal tha te an han hmu chu an thaw huai mai. Pasalṭha Robuaia chuan tlangval ho hnenah chuan Dohranga hnu an hmuh leh hmuh loh an zawt a. Chung tlangval ho chuan a hnu chu an hmuh zeuh zeuh thu sawiin a thawm erawh an man hman ngai loh thu an sawi bawk a. Pasalṭha Robuaia chuan engpawh ni se, hetah hian chaw i fak phawt ang u. Hei tlangval te pawh an ril a ṭam tawh ang. A tih takah chuan a tlangval hruai ho chuan an chawfun te phawrh sap sapin puar takin chaw chu an fak ta a. Chaw an fak zawh chuan pasaltha Robuaia chuan tlangval lo kal hmasa ho chu khaw lam pan tura tiin anni chuan Dohranga hnu chu an zui leh ta a. Dohranga pawn a hnu zui chu hloin ram palai lengah chuan a rin kal ve mawp mawp ringawt tawh a. A chhak tlang chhip atanga khaw chuan tura kal a tum mek lai chuan meirim a hre ta tlat. Meirim chu chhuiin kawrte pakhat kam zawl deuha mi panga velin sa an lo chan mawlh mawlh chu hmu ta. Pawh mai tur nge niang tih a ngaihtuah nauh nauh lai chuan che tawh suh tih ri chu a hnung lam atang chuan a rawn chhuak ta. Rang taka leh hawiin pasal tha tih hriat fahran hian silaiin a lo tin vang mai an hmuh chuan rum deuh datin chu pa mit tak chu a en kal mai a. Chu pa chuan, Engvanga min bih thla ngei nih? Khawi khua ngei nih a? Helaiah engti tura lo kal ngei nih? A rawn ti chang khal mai a. Dohranga chuan, Kawngka bawvah in mei rim hi ka hria a, ka rawn chhui zawn tawp mai a ni. Tiin a chhang a. Chu pa chuan awi loh hmel tak hian, Chuti si, i va melh kual nasa si ve. Khawngaih thiante? A rawn ti leh fak a. Thiante ka nei lo. Ti ngawtin Dohranga chuan a chhang leh mai a. Chutah, Ka pu, helai hi tu ram valh chhung nge? An tih zawm zat a. Chu pa chuan Dohranga mitmengah chuan dawt a sawi lo tih hriain Vala, ka ring ang che. Mahse dawt i sawi tih ka hriat chhuah vaih chuan thisa ah in ngai ang che. Helai hi Lalsai tluanga khua Thingsai ram valh chhung a nih hi. Tirawh, buk lamah khuan i chhuk ve ang hmiang. A ti ve ta nge nge a. Dohranga chu lu bu nghatin buk lamah chuan an inzui thla ta hnak hnak a. Buk tual an han thlen chuan tlangval lo awm te chuan an pasal tha in rawl thar pian thiam tak mai a rawn kalpui ngawt mai chu mak ti takin an lo thlir thap hlawm a. Pasal tha chuan, Ekhai, tlangval te u, makin va ti awm ve. Hei, ram palai lengah khual kan thleng dawn a nih hi. Kik deuh van chungin an ti a. Chutah chu pa vek chuan, Vala, tu ngei hming? Tu khua nge i nih min han hrilh tawh la? An ti dam thluam a. Dohranga chuan, Dohranga ka ni a, Lalral khuaia khua Mawngkawn khawtui liak ka ni e. A ti tha ve mai a. Chu pa chuan, A ni maw? Kei hi Thingsai pasal tha Ngambawnga ka ni a. Heng te hi ka naute an ni e. Tiin an hming te an hrilh diat diat hnu chuan, A ni leh Dohrang, Mawngkawn khuai nih chuan pasal tha Ralzi kai hria ang chu maw? An ti a. Dohranga chuan, Hria e, tiin a ngawi leh daih a. Pasal tha Ngambawnga chuan, A dam thang chu maw? A rawn ti leh bava. Dohranga chuan, An kap a, a kaptute ka rawn zawng a nih hi. A lo ti leh mai a. Pasal tha Ngambawnga chuan, Eh chu, pasal tha Ralzi ka fapa i ni tihna ni maw? An ti ha a. Dohranga chu lo bu nghatin, chutia biak lum lam vel chu a ning tawh kher mai. Chutah Dohranga chuan, Ka pu, khawngaihin eitur tlem min pek turin neih chuan min pe ula ka kal leh mai ange. A ti phawng mai a. Pasal tha Ngambawnga chuan, Ekhai vala, chuti thut thut tur em ni? Hei kan tlangval te pawh hian i thil hriat duh hrilh tur chen nei mai thei a nia. A tih takah chuan Dohranga chuan, Chu, ka mi um lai te chu in lo hmu tihna em ni? Phawk deuh hra hian an ti a. An zinga tlangval pakhat chuan, Nimin tlai, zan a ni tawh zawk mah ang chu. Tlangval panga hi kan thlang deuhah khuan ka hmu a, an hmanhmawh hmelin tlanchhia an ang khawp mai. Buk a rawn chawl ve turin kan sawmna ah kan hmanhmawh deuh a an tih tlat avangin an liam zui leh ta nih kha. An tih chuan Dohranga chu a ti phawk hra ta mai a. Mahse Pasaltha Ngambawnga chuan Doa, zan thim hnuaiah chuan tih thei tak tak a awm chuang lo. Hei khua thim zui mai dawn a, zanin chu kan zingah riak la, naktu kai pan duh lam chu i pan leh mai zawk dawn nia. A tih takah chuan Dohranga pawhin rem tiin thut hmun a rem ve ta a. Zanrian bar zawh chuan titi khawchang eng eng emaw an sawi zawh chuan mutzai an rel ta a. Dohranga erawh engin emaw mawlhtu a neih tlat avangin a muhil mai thei lo. A mu meng kar reng mai a. Zanlai ar khuan dawn hnaih velah chuan an riah buk chhak lama hmawlh rah tliah rak thawm hriain a beng a dawh nghal kar mai. Chutia thawm ngaithla a awm kar lai chuan a hma a mi aia hnaiah thawm a hre leh ta. A fei hum chung chuan a tho chhuak nghal. A tho fel chiah tihah chuan pasal tha Ngambawnga pawh rawn thu chhuak ve nghalin a silai chu a ban nghal a. Pasal tha Ngambawnga a thawh chhuah ve meuh chuan Dohranga chu hmuh tur a lo awm tawh lo. Pasal tha Ngambawnga chuan thawm an ngaichang leh vang vang a. An buk chhak lamah chuan phun thawm a hre ta. Thawm dim taka tho chhuakin buk chu a chhuahsan tham tham a. Chutih lai tak chuan a chhak lamah chuan thaw ri hrawih hrawih hi a hre zui nghal. Chumi rual chiah chuan tlanchhe thawm hre zui leh nghalin rei vak lovah Dohranga chu chhak lam atanga rawn chhukin a rawn phun thla deuh nang nang a. Pasaltha Ngambawnga chuan, Eh, Dohrang, nang elo? Eng thil nge ni ta? A lo ti thuai a. Dohranga chuan, Kan muthilh laia min beih tum an awm alawm le. Mahse an tlan chhe tawh e. Khilaiah khian pakhat chu a thiante zui ve peih ta lo a nih kha. Tih pahin buk chhungah chuan lutin a mu zui nghal daih a. Ngambawnga chuan Dohranga hlauh neih loh dan em em chu mak a ti kher mai. Buk chhungah chuan lut ve nghalin, Dohrang, an lo kir leh mai lovang maw? An ti ha a. Dohranga chuan, Chutiang tur khawpin huaisen nan nei lovang. Lau bak lengin a nih khan tlan chhiat ni. A lo ti sam et mai si. Pasalṭha Ngambawnga pawn engmah zawt zui ta lo chuan mut zai a rel zui ve ta a. Tibuaitu awm tawh lovin a tuk var ṭianah chuan thovin Pasalṭha Ngambawnga chuan an buk chhak chu a han en fiah ngat a. Mi pakhat, a hrawka fei a vihna kawphawr mai lo let reng a hmuh chu khi sakin, Pasalṭha fapa ni awm reng i ni. Zuam sual i awl hle dawn a nih hi. Tih sap pahin an buk lam chu a pan leh ta a. Zan lama Dohranga thah tak ruang chu Ngambawnga kawite zinga miin an hmuh ve chuan, Hei chu nimin piah ka mi hmuhte zinga mi kha ni chiang mai. A tih takah chuan Dohranga chuan, I chiang maw? A lo ti sap a. Chu tlangval chuan, Chiang teh reng mai. Amah ngei hian a ni, ka zawhna te kha min chhang ni. A tih leh zel takah chuan Dohranga chuan zan lama tlanchhia te hnu chhui zui chu a tum ta a. Pasaltha Robuaia te pawn Dohranga hnu nia an hriat chu zui ve zelin an rawn hnaih ve zel a. Dohranga te riahna atanga mual hnih dan vel lekah riah buk sual vein Pasaltha Robuaia chuan, Kan nauva zet chu umphak a va har teh kher ve maw? An ti chhuak hluai a. Tlangval pakhat chuan, U Ro, kan hnu zui hi a dik meuh ang maw? Kan thleng thui tawh viau mai si a, nu dik lo kan zui a nih hlauh chuan let lehna kawng a thui duh dawn hle mai. Nui deuh tha chung hian a rawn ti a. Pasaltha Rokhuaia chuan, Kan zawh sual lo turah ngai ang, tih pahin an piah ral lam chu a thlir vang vang mai. Chutah rawn hawi let leh vutin tlangval ho hnenah chuan, Ei rel khain peih chuan ei thuai ila kan chhuak leh vat dawn nia. Kan um pha har tawh lo vang. A rawn tih takah chuan tlangval ho chu phe nghal vat vatin kar lovah an inpeihin tukṭhuan chu an bar nghal a. Tukṭhuan an bar fel chuan puar delh rual chhung vel chawlh vang vang pahin vaibel te an han pak talh talh a. Chutah kal an han siam leh ta a. Pasalṭha Robuaia chuan hma hruaiin a kal pur pur mai. A hnungah chuan a naute ho chuan um ve hlawk hlawk zelin mual hnih vel an liam leh hnu chuan Thingsai pasalṭha Ngambawnga te riah buk kha an va pawh hlawl mai. Mahse tumah hmuh tur an lo awm tawh lo. An sul hnu atang chuan chulai hmun chu an kalsanna a la rei lo tih a hriat hle thung. Pasalṭha Robuaia'n chulai vel hnu chu an bih chian ngat ngat hnu chuan hnu pakhat hi a kal hrang tih a hre mai a. Chu hnu chu zuiin kal an siam leh ta. Thui tak an kal hnu chuan inbeihna hnu ni awm tak lo pe deuh sel sul leh thisen lo far deuh thlih thliah an hmu ta. An han hawi zau deuh a, an piah deuhah chuan ruang pakhat a hrawk a vihna hnu hma tih hriat tak hi an va hmu a. Pasalṭha Robuaia chu nui sakin, Hei chu kan nau va sul hnu ngei a ni e. Kan zui sual lo ve. Tih sap pahin chulai hmun atanga hnuchhuak leh chu an bih kual leh that that a. Chutah mi pali vel hnu ni awm tak a hmu ta. Chu hnu chu zui nghal chatin a hmanhmawh nghal hle. A chhan pawh a hnuhmuh hi Dohranga khan a zui ve ngei a ring tlat a ni. Mual khat an kal leh hnu chuan inhrosa kak kak thawm an hre ta. Pasalṭha Robuaia chu dawk chhuak nghal puatin a hnungah tlangval ho pawh chuan an um zui ve nghal. Mual pharh ṭha deuh an chuang chhuak a, chu mual thlang ruam zawl laiah chuan mi pali hian Dohranga chu an lo hual ṭhap mai. Dohranga lah chuan hlau hmel pu hauh lo hian a laiah chet mai inring taka fei hum ranin a lo ding teuh mai si. Robuaia'n aw han chhuah mai a tum lai chuan Dohranga chuan chet la thutin a fei chuan vai kual pawp mai a, pakhat nghawng chu tai thler nghal hawkin a ṭhing ṭhi ta rawp mai. Chutah Dohranga chu zuang sawn nghalin rang takin a fei chuan a hawl kual zeuh zeuh mai a, amah hualtute pawhin chet an la hman ngang lo va ni. Chutia a fei a hawl kual zeuh zeuh lai chu pawt let thutin hma lamah a zuang phei thut a, thu hniam nghalin a fei chuan vai kual nghal pawp mai chu an ṭe rual nghal deuh that a. Chutah rawn din chhuah leh thut pahin a fei chu hma lamah hawlh phei thutin pakhat nghawngah chuan a bur nghal ngur mai. Pawh phawi leh zawk pahin an vai kual leh fua a. Pakhat chu a ṭe leh nghal ṭhawt bawk. Pakhat lah chu a ke a a vai fuhna kha a na deuh nge ni? A bai saih saih mai leh nghal. Chutah Dohranga chuan ring pawr chhuai hian, Tuin nge ka pa kha kap? an ti tuar a. An chhanna pawh nghak ta lo chuan zuang dawk zawk pahin amah rawn sah tuma chem lek chiah pa awm a bur ngur khawpin a fei chu an khawh pawp mai a. A khawh pa lama tlan pheiin a fei chu a va dawm leh nghal. Pawh dawk leh nghal pah chuan a thu hniam nghal a, a lu chungah chuan chem a rawn thaw ve nghal fua bawk. A fei chu hnung lamah an hawlh phei nghal pawp a, ṭe ṭhawt riin a rawn zui nghal. Dinchhuah leh pa inher nghalin a fei chu an hawlh phei leh nghal zawt a. Amah rawn sah tuma chem lo lek chiah pa hrawkah tak bur nghal vawiin an nawr zui nghek mai chu. Chu pa chu thaw ri nghal bawrh bawrhin a ṭhing ṭhi rawp mai. Dohranga'n a fei a phawi leh rual chuan bawk thlawrin a thihsual chu a leng nghal awr awr a, a zal zui ta. Dohranga chu ding vang vangin thawk an la ham ham a, chutih lai chuan che tawh suh tih ri hriain an lehhawi chuan mi pakhat silai a tin va chunga amah rawn pan phei mek leh a hnunga tlangval paliin an rawn zui chu a hmu nghal a, Dohranga chuan a lo melh kal mai. Chutih lai tak chuan i silai kha dah thla nghal rawh tih thawm a lo ri ve ta. Chung tlangval ho han hawi chhuah nak chuan tlangval tam fe maiin an lo hual khup tawh chu niin Dohranga'n pasaltha Robuaia leh an khaw tlangval ho a hmuh chu mak a ti kher mai. Robuaia chuan, Doa, i tha em? Hliam te i nei em? Tiin an zawt nghal sawk sawk a. Dohranga chuan lu thin pahin a hmaa tlangval panga ding ngawi thap te chu melh kal chungin Nangni hi khawi khua nge in nih? An ti chang khal mai a. A aw ri chu ring viau lo mah se, pal zam mai mai chi a ni tlat lo. Chung tlangval panga te lah chuan anmahni hualtute an tam em avangin chet an la ngam meuh tawh bawk si lo. Dohranga zawhna chu an chhan mai tak lo avang chuan Dohranga chuan pan hnaiin, Ka zawhna cheu kha, tih pahin pakhat awm chu a fei hmawr hriam tak chuan an tai thler hak mai a. Chutah zet chuan luhlul chhuah chi niin an hre ta lo nge ni. Pakhat hian, Khuang hmun khua kan ni e, min nun hram rawh u, a rawn ti khur ta dar dar mai. Chutah Dohranga chuan, Tuin nge ka pa kha kap? an ti leh that a, mahse chhanna a dawng ta lo. A hma aia vin deuh zawk hian a zawhna ngai bawk chu an zawt leh a. Chutih pah chuan a fei chu a lek vat vat reng mai bawk si. Pakhat chuan, Indona a silai hum chuan kan hmet puak theuh a, tu berin ngei pa chu kap kan hre lo va ni. A rawn ti tham chhalh a. Robuaia chu rawn inrawlhin, In tlanchhiat hnua thal rawn thlah leh tu kha a ni kan hriat duh chu. A rawn ti ve takah chuan pakhat chuan, U Sangpera a nih dawn chu. Anni kha chuan khaw lam an pan tawh. A rawn ti khur ta dar dar mai. Dohranga chuan, A nih heta tang hian in khua chu la hla viau em? An ti leh a. Chu pa chuan, La lutuk tawh lo ve. Chawhma kal vel bak a ni tawh lo vang. A tih takah chuan Dohranga chuan Robuaia lam chu enin, U Ro, khuang hmun lam chu ka pan dawn a, min zui leh zui lo chu in thu thu a ni e. Tih pah a kal mai a tum lai chuan Robuaia chuan ngawi teh dova, Chuti thut thut tur a ni lova, chu bakah khawi lam nge khuang hmun khaw panna lam pawh kan la hre lova nia, khatia chet buan buan tur a ni ngai love, i thinrimna kha inhneh tir suh. An ti char char a, Dohranga pawh ding datin, U Ro, ka ti palh a ni. Ka thinrimin khua ka lo hmu lo va ni. Nangni pawh in hah phah ta nek a nih hi. Tiin an piah deuh lungpuiah chuan thut hmun a rem ta daih a. An mi man te an phuar zawh hnu chuan Pasaltha Robuaia chuan a tlangval hruai panga chu khaw lamah an chin hrilh tura tir hawhin Khuang hmun an luhchilh tur thu te chu chiang taka lal hnena hrilh turin a chah thlap a. An mi man te chu kawng chin hria an ni bawk a, hma hruai tirin an hnung a zuiin kal an siam ta a. Mual hnih vel an kal leh hnu chuan. Khuanghmun khawram valh chin lut tawhin an fimkhur tawh kher mai. Dohranga pawh ngawi renga kalin an biak pawhin a rul tawk bakin a chhang lo. Ni suk chen vel a nih chuan Khuanghmun khawdai an thleng ta. Fimkhur leh thawm dim takin khawdaiah chuan khuan nghak thim a. Lenglen hun velah chuan Pasaltha Robuaia leh Dohranga te chu khawchhung lut turin an che chhuak ta. Mahse ralveng an lo indah vang chuan ralveng te helin an khan reh chawp atang chuan khawchhung chu dai lutin lal in lam pan chuan an kal nghauh nghauh mai a. Khua a thim tawh avangin tuman an lo hre hrang lem lo bawk a, tibuaitu awm lovin lal in an thleng ta. Lal in a luh chu dilin tlangau pa in lut tura a tih hnu chuan lal in chhung chu an dai lut a. Khuanghmun lal Sanglura chuan a lo melh chiang kher mai. Chu ngawt pawh chu rawl thar thisen lum do hrang a huat tawk a tling tlat. Han vai per nghal thawt thawt mai chu a duh rum rum tawh a ni. Mahse pasaltha robuai a zai ngaiin engmah sawi lo thung. Lal Sanglura chuan, Kha, khawi khaw tui tlan nge in nih? Zan zana ka khua rawn lawi lut chu ngaih lam lam in ti tha lo dawn alawm le. Engtin nge ral veng te in rawn pal tlang theih? Lo tih nghut pahin a melh deuh run leh nghal. Pasal tha Robuaia chuan, A, Lalpa, keini hi Tuapui khua kan ni a, Thingsai khua kal kan tumin kawng chin kan bo va, a zana zanin i khua kan lo dai lut ve rawih mai a ni. Tin, ral veng awm reng reng kan lo hmu hleinem. An ti dam thluam a. Lalsanglura chuan rinhlelh hmel taka la melh run chung chuan Thingsaiah chuan engti tura kal nge in tum? A ti bul leh hmuk a. Lalsanglura hian a hmania a tlangval te rawn tlan haw in Mawngkawn pasal tha an kah thluk thu an sawi avang khan an hnur rawn chhui zui an awm ringin ral veng pawh a dah kha ni reng a. Pasal tha Robuaia chuan Eng dang tih tum pawh a awm chuang lo. Ka patea te dam loh thu ah min rawn cha a, chumi tlawh tur chuan kan rawn chhuak ve nawlh mai a ni. Tiin a chhang a, Lalsanglura upa min khuang hmun thluak bur an tih mai. Upa Siamhleia chuan, Ralveng kan hmu lo, in ti elo maw? A rawn ti ve kha va. Dohrang a ning tawh lutuk chuan, Hmu lo kan ti tawh kha, lo ti ve luk a. Robuaia chuan Dohranga chu mitmei zavin, Ralveng awm reng reng kan va hmu lo ve. Keini hi kan hawi lo deuh zawk nge ni? An tih chuan Lalsanglura ngaih chu a tha ta hlek lo mai. Tlangau pa chu mitmei zavin, Tlangau pa pawhin hrethiam takin Lal in chu a chhuahsan ta nghal a. Chu chu Pasaltha Robuaia chuan hrethiam nghalin, Lalpa, i pawi kan sawi te anih chuan i khua hi kan chhuahsan leh mai ange. Tih pahin an ding nghal hluai a. Lalsanglura chuan, Chuti maia inchhuah chu ka remti hauh lo mai. A tih tak tlatah chuan Pasaltha Robuaia, pa zaidam em em ni bik lo ta chuan a dawh thei ta vak bik lo ni tur a ni. Eh, Lalpa, chuti zawng chuan maw thu kan lak dawn a? I khuaah hian hmuam ta chhung lek pawh kan awm lo vang. Tih pahin kawngka lam chu a pan nghal a. Chutih lai chuan tlangaupa leh tlangval pathum rawn inzui lut chiah nen an intawk ta chat mai. Pasaltha Robuaia chuan, Dohrang! tih thawt pahin a hmaa tlangval pathum te chu a vai phei nghal pawp a. Dohranga pawn a tih tur a hai lo hle. Lalinchhuat a lum phei tawp pahin a fei leh Lalsanglura nghawng chu a chuk tuah ta ran mai. Lalsanglura chuan, Mai mai cheu chuan damin in chhuak hauh lo vang. A ti zo chiah chu Dohranga chuan, I tlangval Sangpera kan duh. Min pek lo chuan a ai i awng. Ka fei hmawr hian lal leh lal lo a thliar hauh lo va nia. A ti ta char char mai. Robuaia che thut khan tlangval pakhat chu vai thu hnawkin tlangval pahnih erawh an tlan chhuak hman tlat. Kar lovah Lalmualah chuan thawm a rawn ri ta laih laih mai. Dohranga chuan, Ka sawi chu i hria em? Tih pahin a fei chuan a nawr nasa a. Lalsanglura chuan chu rawl thar chu vau zam theih mai inringin, Vala, in thil tih hi in hre chiang maw? Khua hi nungdamin in chhuahsan dawn hauh lo va nia. An ti leh hram a. Dohranga lah chuan. Chuti a nih leh nang hian pialral kawng chu i zawh hmasa ka ngai dawn zuk nia, a lo ti duh lek mai si. Chutih lai chuan upa min siam hle chuan Lal Banglaia chemthia chu a lo ban da da a. Dohranga chuan, Pua, tum duh ting suh, a rawn ti vin thawt mai chu. Upa siam hle chu a phu chiang kher mai. Rang taka thu tha leh nghalin a khur deuh dar dar leh nghal. Laltual atang chuan an rawn au pawr tawh kher mai. Robuaia chuan Lalsanglura chu rawn ṭham tho lawpin, I tlangval zingah sawn Sangpera ko lut la, midang saw ṭin tir vek rawh. Chuti lo chu i lal inchhungah hian thisen a luang ngei ang, a ti ta cheu cheu mai. Lalsanglura'n pasalṭha Robuaia mitmeng an hmuh chuan palzam mai mai chi a ni lo tih hriain, Pasalṭha, zah ngai zah ngai, i thu ang chuan kan ti ange, A ti tham ta ṭuak a. Pasalṭha Robuaia chuan Lalsanglura chu lal in leikapui lamah chuan nawr pheiin a nghawngah a chem chu a chuk tuah ran mai a. Lalmuala tlangval hovin an lal an lo hmuh chuan thum deuh nghal hukin chutah Lalsanglura'n a ban a pharh a, an ngawi ta duk mai. Lalsanglura chuan aw han thian khurin tlangval te u, in hriam kha dah thla ula, Sangpera kha hetah lo kal rawh se. An tih takah chuan ngawi nghal thapin Sangpera chu chempui nen a rawn pen chhuak chhat chhat a. Chu chu Dohranga'n a hmuh ve leh dawk chhuak nghal puatin Sangpera chu an tlawh let nghal tawl mai a. Tlangval ho chuan an rawn hnaih nghal deuh huk a. Mahse Robuaia chuan ring takin, Tawlhla ro, chuti lo chu in lal hi in chan ngei ang. Mipa leh ar hlui sen chuan damni chhir rei vak hi kan tum hran lo a nia. A rawn tih vin thawt takah chuan an tawlh hnung nghal dial a. Chutah Dohranga chuan Sangpera chu, Tho rawh le. Ka pa in ring lo lai i kah man chu ka pe dawn khawp che. I hriam kha chu rawh. An ti vin that a. Sangpera chuan a hma a rawl thar la naupang tak chu a hlau lo kher mai. Chutih lai chuan Pasalṭha Robuaia chuan Lalsanglura hnenah chuan, I tlangval te khuh tumah lo inrawlh ve lo turin hrilh la, tin, Lalmual hualin meichher a sawh phun tir nghal rawh, tiin an hrilh a. Lalsanglura pawhin Robuaia hrilh ang chuan a tlangval te hnenah an sawi leh a. Tlangval ho chuan inmal beihna a thleng dawn tih hriain meichher chu Lalmual eng pup khawp chuan an sawh hual ta pup mai a. A laiah chuan Sangpera leh Dohranga chu an inhmachhawn ta teuh mai le. Sangpera chuan, Nava, i thil tih tum hi i chiang maw? Ka chem hian naupang leh pang lo a hre lo a nia. Tiin vau zam tum takin an tawng khum a. Mahse Dohranga chuan engmah sawi lovin, Inring takin a lo melh ngar mai si. Chutah Sangpera vek chuan, Ka chak a nih chuan kan lal chungah khan engmah in ti lovang tih min tiam thei em? Tiin Robuaia chu an melh a. Robuaia chuan, I chak phawt chuan le, a lo ti sam et mai si. Dohranga hi a hre chiang a, a chak loh reng a ring tlat lo. Robuaia a tawng zo chiah tihah chuan Sangpera chu rawn che nghal phutin Dohranga lamah chuan tlan puat pahin a chem chu a rawn vai nghal fur mai a. Mahse Dohranga chuan lo thut hniam zauh pahin a fei chu a lo vai leu zawk a. Sangpera chawn chu a kak nghal hlaih mai. Sangpera thinrim chuan a rawn bawh leh rawp a. Dohranga chuan lo persawn nalh pahin a fei chuan a lo hawlh zauh a. Mahse a hawlh fu ta bik lo. Chutah le, Dohranga chuan a fei chu an hawlh kual ta tak tak mai chu. Sangpera buai kher mai. A chem chuan lo vai per tum thin mahse a vai fuh hman ngang lo va ni. Dohranga chuan a fei hawlh chhuah lai chu tawp thutin a ding kak leh ta hah mai. Sangpera chu a thi pheng phung tawh. Chu rawl thar chu a zuam ang ngawt a ni lo tih chu a chiang ta kher mai le. Chutah Dohranga chuan a fei chu khawh chhuah tum awm takin a ban chuan vai fua a. Mahse a fei hmawr lamah chuan man leh chatin amah chu leiah a lum phei nghal tawp a. Thut chhuah hlawl pah chuan a fei chu hma lamah an chhun phei pawp mai a. Khatia Dohranga'n a fei khawh tum awm taka a ban a rawn vai chiah khan Sangpera chuan lo bum tumin a lo thu hniam. Mahse Dohrang a rawn lum phei thutin a fei a rawn hawlh leh chiah kha a hrawkah a bur ta vuh mai. A hrawk dawmin a thaw ri hrawih hrawih a, ṭhingṭhi hnawkin Dohranga'n dinchhuah pah a fei an pawt phawi leh chiah chu a bawk nghal thlawrh a, a ke a leng awr awr a, a chat thla zui ta. Mipui ho mak ti chu an ka ho mai. Rawl thar lek ni si khati tak maia fei hman leh insual a thiam mai kha mak tih loh rual a ni lo reng a ni. Khuang hmun tlangval leh mipuite mak ti a an din thup lai chuan Robuaia chuan ring leng lawngin heti hian thu a rawn sawi ta. Khuang hmun khua leh tuite u, tuna in thil hmuh kha kan kut thak hrik thlakna a ni lo va. In Lalpa hian kikawn Lalpa hminin kan khua run turin an lo thawk chhuak a. Chu pawh thangkhat lian dawn liam ta a mualpui upa ver ther kam nal a tawlh thlu in pasal tha ai vunga thihna vang a la ni zui leh nghal. Kan khaw tih chhiat vek tuma lo thawk mah ni ula keini chuan kan tih tur kan ti zo tawh a. Kan kal dawn a, min rawn um zui hlek suang cheu. Min um zui a nih chuan kan lo kir leh ang a, inkhua hi kan hal ang. An ti dap dap a, mipui chuan phun nghal mur mur mai. Robuaia chuan Lalsanglura chu rum taka melhin, Ka sawi kha i hria maw? I tlangval ten min rawn um zui a nih chuan a sawhkhawk chuan a viau ang. Tih pahin Lal fanu chu kaiin, Hei hi kan him nan ka ti ngai tlat, tiin Lal fanu hruai chuan kawt chhuah lam an pan ta. Khuang hmun tlangval te thinrim leh tih theih nei si lo chu an inhrosa kuk kuk ringawt mai a ni. Lal fanu lah tleirawl chhuak hlawt a la ni bawk nen, a hlau chu a khur dar dar mai a. Dohranga chuan a khawngaih ta deuh ni tur a ni. Lal fanu, hlau suh. Kan ti na dawn lo che. Kan him nan kan hruai ve mai chauh che a ni. Dam takin i kir leh ang. A ti dam vei thluam a. Kawt chhuan thlen hnu thui vak lo an kal leh chuan an tlangval ten an lo nghahna chu thlengin Lal fanu pawh an kir tir leh ta. Lal fanu an kir tir hnu lawk chuan um zuitu an awm nge awm lo tih bih zuiin an han tawi khawmuang a. Hmuam dahnih vel thing phena an thut kar hnu chuan Meichher kengin tlangval sawm rual vel hi ralthuam nen an rawn inzui ta dam dam mai. Dohranga chuan, Inkhawhal chu in duh ni maw? tih deuh sap pahin chung tlangval hovin an zawn an rawn thleng chiah chu zuang chhuak thutin, Thu in awi lo hle mai maw? a rawn ti ta chhak mai. Chung tlangval ho pawh chuan phu deuh zawk nghe nghe. Mahse, rawl thar pakhat mai chu an hlau lo nasa mai si. Tlangval pakhat chuan, Nang naupang khan nangmah chauha min dan theih i lo inring e lo? tiin a nui deuh sung a. A sawi zo hman aw rang tihah chuan an sir hmun tin atang chuan tlangval ral thuam hum an rawn chhuak ta ṭuam ṭuam mai. Khuang hmun tlangval te mak ti chu an meng bial kaw kaw hi a ni tawh ber a. An khuaah khan mi pahnih chauh khan rawn lut a ni si a. Chutia khawdai lawka tlangval thahnem fe an lo awm leh tlat si chu mak tih loh chi pawh a ni lo reng a ni. Robuaia chuan, Min um zui su tih mawlh mawlh pawhah min la um zui ṭal lem ni. In duh a, in cho va, in cho chhuak ta a ni. Tih pahin a bul hnai ber a mi chu pai nawk khawpin an beng ta thuai mai. Chutah a naute hnenah chuan phuar vek tura tiin an phuar zawh hnu chuan meichher nen khaw lam chu an pan ve leh ta. Khaw hmawr atang chuan in lo hnai hnai chu an dep kai nghal hmiah hmiah ta mai. Dohranga chu chak taka lal in lam pana meichher nen duk chhuak nghal pur purin lal in chungah chuan a meichher ken chu an theh kai nawlh a, a let leh nghal nal nal. Dohranga chu thui pawh a la kal hman lo. In a kang e tih leh ral tia au thawm chu a hre zui nghal zat. Nui sakin, In cho chu a nih kha. Ti sap pahin amah lo dan tum pa pakhat chu a fei chuan an hawlh er nghal ngawk mai a. Chutah chak taka tlan liam nghalin a thiante bul chu a thleng ta. Lalsanglura thinrim taka a inchhunga inhrosa kuk kuk lai chuan a inchung chu a rawn kang pawp ta. Lalnu leh Lalfanu te chu ṭe chulin an tlan chhuak nghal. Lal leh upa te pawh chhuah hmasak inchuhin an innek ta nawk nawk mai. Lalsanglura'n pawn an tlan chhuak chu a khaw zat ve vel chu a lo alh sen zuai zuai tawh tih a hmu ta. Ama in ngei pawh chu a kang alh ding luah tawh mai si. Inchhir viau mah se a sawt tawh si lo. Mawngkawn pasal tha te khan min um zui chuan kan lo kir leh ang a, i khua kan hal ang. An ti kha an vauna mai maiah ngaiin a lo pawisa duh lo vel a. Tunah erawh Hmawngkawn pasal tha te nek luih that loh zia chu mit ngeiin a hmu ta. Ama lal inkawt ngei atang chuan a khaw kang duai duai lai chu thlirin a indawm kun tlawk tlawk tawh mai a ni. Khaw mipuite hlau che chel chul thawm leh inkang puak ri ṭawk ṭawk thawm te chuan amah chu i thiam loh vek a ni. Nangmah vanga heng thil te hi thleng a ni. An ti ni maiin a hria a. A laltualah chuan thu hnawkin lei lam chu a bih ta ngar mai. Upa min siam hleia chuan, Lalpa, i tha em? Tiin a dar a rawn vuan a. Lalpa chuan, Ṭiala pa, ka thiam lo va ni. Lo um zui tir miah lo tur kha ka ni a. Khang tlangval te khan min vau mai mai ah ngaiin ka lo ngai thu tak duh lo va. Ka luhlul rah chu kan tuar ta nih hi. A rawn ti lawi rut a. A kiangah chuan a nupui fanau te chu tap par chungin an lo ding far hlawm bawk. Chuti teh thutah an vangkhua an kang ral mai tur chu hriatthiam har an ti hle a ni. Lalmualah pawh chuan rei awmna chi ni ta hek lo. Khawdai lam pan chuan an tlansawn ta. Khawdai an thlen chuan Lalsanglura chu thingse kung nghengin a thu kun run mai a. Chutih lai chuan upa sehhel ve tak Khualneka chuan, Lalpa, ka tia indawm kun khan engmah a siam tha lo. Tho la, i mite thlamuan tur hian pen chhuak zawk rawh. Khang mi tlemte avanga kan vangkhaw tawrhna hi a thlawn hauh tur a ni lo. A rawn ti chang ve rat thung a. Lalsanglura chu rawn hawi chhuakin a dik a ni. Khang mite khan an thil tih phu tawk chu an hmu ngei tur a ni. Chan leh chuan tur pawh kan nei tawh hleinem. Khawnge, kan tlangval te kha han khawm ula, rang takin um zui leh nghal rawh se. A rawn ti ve leh ta. Lalnu Roliani chuan, Chemi pa, i thusawi kha i chiang maw? Tun dinhmuna rorel dan atan chuan a atthlak i ti ve lo vem ni? I tlangval te i khawkang ṭhela an buai zia kha i hmu lo vem ni? Chutih laia ral um tura tirh lo tum te chu thil kawngkal pawh va ni suh. A lo ti ve thung a. Lalsanglura chuan a nupui chu en vung vungin, Mipa rorelna hmeichhiain engmah lo sawi reng reng suh. Tih chhum hmuk pahin Upa khual nek a lam chu hawiin, Upa nek, nang kan tlangval te chu han khawm rawh. Tiin thu an pe zui a. Upa khual neka chu che chhuak nghal thuai mahse, tlangval ral um tura khawm theih mumal a nei ta tlat lo. Dohranga te pawhin an mi man te kha khawdaiah phuar chunga hnutchhiahin ral atang chuan khuang hmun khawkang lai chu an lo thlir ve reng a. Chutah Pasaltha Robuaia chuan an chan tawk an hmu ni saw. Mi pakhat luhlulna chu pawisawi ve lo, mipuite pawn an tawrh chang a awm fo a nia, tiru ka lang ule. An tih chuan an khaw lam pan chuan an kal ta dial a. Kar kawngah zan hnian riah leh hnu chuan an khaw tlangval zarual teh meuh nen an intawk ta. Pasaltha Robuaia tlangval tirh haw ten khua an thlena lal hnena chin an hrilh hnuah rang taka anmahni pui tura lo che chhuak te an lo ni a. Chutia him dam taka an inhmu leh chu an lawm kher mai. Hlim takin khaw lamah an inzui let leh ta a. Khuan thlen chuan Dohranga chu a pa bulah kal vatin Ralzika pawh a lo changkang tawh viau a. A fapa him taka hmu leh chu a lo nui kik van mai a. Dohranga chuan, Ka pa, nangmah kaptu che chu pialral lamah ka thawn liam ta, an ti thum chhak mai a. Lalralkhuaia chuan, Taia, engmaw i sawi a? I pa kaptu chu i kut a tlu a maw? A lo ti ha a. Dohranga'n a chhan hma chuan Pasalṭha Robuaia chuan, Ni e Lalpa, anmahni khawtualah ngei tuma tih buai lovin dik takin an inhmachhawn a ni. A lo ti ve takah chuan Lalralkhuaia chu bu nghat nghat pahin a nui ta var var a. Chutah Robuaia hnenah chuan an va chet dan zawng zawng chu sawi turin an ti a. Pasalṭha Robuaia chuan thil thlen dan kim chang chu Dohranga fak zauh zauh pah chuan a sawi fai ta leng a. Robuaia thusawi an hriat meuh chuan mak ti takin upa ho chuan Dohranga chu an melh thap hlawm mai. Mahse, an zinga mak ti ve miah lo chu Dohranga pu Lalralkhuaia a ni tlat. Dohranga piannia thil thleng te an ngaihtuah kir phei chuan a piannia Pu Hrang Tualan kawl kei pian rual apiang a tih te kha hre chhuak uai uaiin a tupa chu engtin tak rawn thang lian ang che maw a ti rilru vawng vawng zawk a. Chhunzawm leh zel tur.